Awle, kan channel thlirtute a hmasa in chibai leh vek ule. Hei tun tumah hian Aizawl atangin North Khawlek kan pan chho a, hei ka bulah hianin Pu Lalhmunmawia a thu a, ani hi a hming leh a tawn hriat ngaihnawm tak tak te ne kan hriat avangin Ka han pan vang vang a nia helai ah an inchhung ah an inlum ngei a, hei tap bulah thlasik khawvawt ah tap lum nuam tak mai ah a inkawmna hun tha tak mai nei thei turin a hun hlu tak mai min lo pe thei a, kan lawm khawp mai a chungah hmasa in lawm thu kan han sawi ni sela. Tichuan ih ani hian kan sawi tak ang khan a tawn hriat ngaihnawm tak tak te kan inzawt anga a sawi pawp pawp ang a, a thlirtute pawh khanin A bul atanga tawp thleng a min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak leh tun ka han sawm cheu a, keini pawn a tawn hriat hi kan la hre bik chiah lo a, kan ngaithlain kan thlir ho dawn a ni. A hmasain Pu Hmun chibai le. Chibai le. Umm. Tichuan hen enge ni hemi khaw chhuak i ni ta tiraw ta piang leh sei lia. Aw ani chuanin ah pian leh murna chu helaiah i ni ta chuanin i pa te an la dam em nge? Aw la dam e. Nu leh pa. Aw ka nu chu A boral tawh a. Aw, engtik kumin? Sanghnih sawmpakua, e ngaw rawh, Sanghnih sawmkua khan, e Sanghnih sawmpakua aw. Sanghnih sawmpakua maw? A nih tak chu. Chuan a nih leh tunah nupui fanau te nen in awm ta tiraw? Aw, awm e. In nupui a la dam em? Aw, dam e. E, a nih tak chu. Chuan nupui fanau, nupui hi Ka nupui hi la dam a chuan ka fate hi fa panga ka nei a, tichuan pakhat min boral san tawh a, nula tleirawl kum 18 in. Tichuan ka nau fa hi ka awmpui ve a, a te te tangin ka nu leh ka pa te nen tichuan hnute hne loin kan chawm ve maw, chu chu Tlangval kum 26 in i a nau nen kum inzawn chiin an bo a boral ve bawk a. E khai a a van pawi ve aw. Fate pahnih sun ang ka ni ve a nih chu. Um um a nih tak chu a va van ruai thlak em aw tiraw i ni e chu ah i nu in a boral san tawh che a i pan la dampui che a tichuan i nupuiin la dampui bawk che marawh chu chu i nu nen I fate pahnih i sun a ni ta der mai a. Ah, heng hun pui lo thlen dawn hnaih ah te hian lung a lengin rilru an thar duh awm ang e tiraw? Nia, thar duh khawp mai. Hei ka fanu phei chu vawiin ni hi ni December ni kua mi vawiin ni hi. Aw, vawiin vawiin ni hi a thih cham a nia, leh nghal a na. E, a ni maw? Nakinah pawh hemi tuna kan interview a ka inkawmna te hi nakinah hriat reng nan pawh la that chu tiraw? Vawiin a nih tak chu. Vawiin ni sawm maw? E, ni sawm ni chuan nimin kha lo nih dawn chu. Vawiin ni sawm zawk maw? E, awle. Aw, a nih tak chu. A lo inhnai vai hle mai tiraw? Nimin lamah te pawh chu. Khuar takin rilru a vak thui duh dawn sia hun i lo hmang dawn tih chiang reng mai a, kan tawrhpui tak zet che tih kha kan han sawi duh ni sela. Tichuan nia hei kan rawn kal chhan ah lut chho ta mawp mawp ta ila, sa hi engzan nge i kah a, engzan nge i awh, i awk hmasa, i sa thalh, i sa zalh hmasak ber hi thangkam a i awh nge silai a hmanga i kah? Ka sa talh hmasak ber chu Silai a ka kah a nia, silai a ka tha a nia. Aw aw aw. Tichuan Eng sa nge chu chu? Chu chu sarual a nia, sarual kan ti mai a hei sanghal. Aw sanghal. Sarual hi an ni tlangpui a. Hei hi ka kap a. Chumi kan kah dawn lai chuan tihian ka sawi mawlh mawlh mai dawn a nia. Chumi ah chuan Pathian ni hi ka dam lo a, inkhawm pawh ka inkhawm peih lo a. Amaherawh chu inrin ni khan kan makpa te U Tlanga te ho hian Zoah khian vawiin chu sa kan hual a, sarual kan hual a, mi lo ah fang hma ten ei a, a nuam khawp mai. Mahse kan that chuang lo a. Naktuk zing chu i han kal ang hmiang min rawn ti a, ka chak em em mai sia, kal tur khan ka insiam a, tichuan thawhtanni zingah chuan. Kan han kal ta. Ui kan han hruai a, kan uite pahnih kan hruai a tichuan pakhat thlang lama um a, pakhatin chhak lama rawn um a tiang khan an inthen si a. Tah chuan kan um kan um kha kan chawl a tikhan Ka u u tlanga ti meng i kan mak pa khan ngawi rawh la chawl lawk teh ang, fanghma i lan ei teh ang a ti a, fanghma kan han ei dun ta nih chu tichuan kan han ei dun a, thingruangah khan kan han thu ngei a tikhan pakhat khan kawrte kamah khan a rawn um chho a, a bauh ta ngat ngat mai sia, khilai a bauh reng chu han en teh a min han ti ta, tah chuan ka han en chu. Ui kha bawh lo tum ve khat khat mai a, Sumli tha zet zawt hi chu niang. Chuan chhe rawpah chuan lo awm a, ka zuk en chu mi rawn en a, ka zuk kap ve thuai mai nih chu. Chuan ka zuk kap chu a ngek ta rawng rawng mai a, kei chu engmah la hrethiam lo na na chu ram A vawi khat na ni bawk sia maw? Ram la vak tam lo kha kan ni bawk sia. Tah chuan a ngek ta rawng rawng mai kha ka u tlangah chu kan ko a, u tlang rawn tlan rawh a tu vawk nge maw ka kah le kan ti a, vawk kha vah kha zu in ngai ringawt mai nih chu tikhan sarual han chhui e tilo chuan vawk kha vah kha in ngai tlat mai a rawn tal dan kha a rawn tal chhuak kha vawk chian ka zu hmu maw mahse ani khan He vawk ni lo ve, sarual nih kha a rawn ti amah kha chuan. Tichuan amah khan an bawh zui thla ta tikhan kawrte ah khan lum thla ta tikhan kawrte ah khan zun ang ching a chuan kawrte ah khan amah chuan a zu kap hlum ta. Chuan kawrte atang chuan zawn tur ka inbuatsaih a, a nal em em mai bawk sia, an zawn hlei thei lo. Kei dam kawr ti meng chawlhni pawh khan inkhawm peih lo a, khawsik a awm kha ka ni sia. Ka chak em avang khan thawh tan lutuk khan ka kal ve mai kha nia. Tikhan han zawn kan tup pawn ka pai chan mai a, kei chu ka ti thei lo a. E a ti a nih chuan kawng kha lo sam mai mai rawh tikhan ka rawn bei chho nge tia amah chu a sa tha bawk a, a chak bawk a tlanga chu. A rawn pu chhoh lawk mai a mah chuan. Eh, chak hle mai maw? Aw, a koki a rawn chhuang chhoh lawk mai a tikhan a rawn pu chhoh mai a. Tiang chuan hmun zawlah thlawh lai chuan kan han in ta ta chang chuan zawh kan han zawn ta a ni. Ah, a zawn a zawnna tur khan hnahkhar chhe rawp a mi kha a chhumna tur hnahkhar kha kan han In tum dawn ta ti mai ang. Tichuan kan sat ta tikhan hnahkhar tuai ke chawn rual vel khan hlam thum vel a sei khan kan zawn ta ni chu. Chuan kan han zawn chho a, thui lo te kan kal kha kei chu ka chau chu ni zui mai a. Tikhan ka chau em em mai ni. Tikhan kan han kal chhoh chu e khai heti ringawt chuan ka inthlen lo ang a ka ti a. Tah chuan Kan u tha enga leh Vanizira, kan nau Vanizira chu zing lo peh tur khan rawn kal ve ta hlauh mai a. Chumi chu kan han hmuh kha kan han au ta, He lo kal teh u, hetah hian sa kan kap a nia, hei mi rawn zawn pui teh u kan ti ta ni. Tikhan an ni lah chuan phur em em mai a, E khai, a van lawmawm em em an ti an rawn kal ta. Tikhan an Kan an zawn chhoh leh tur kha kei phei chu e a ngai lo nang chu zawn tawh lo ang an tia khan an ni khan an zawn thleng ta thak mai ni tiang khan inah khan kan kan chan a tikhan kan insiam ta ni tiang khan hun kan hmang chho a ni. A nih tak chu a ni midang khanin a hmasa lo kap tawh tu te reng reng khanin a pum Top khanin in an thlen thin nge ramah te han chan te nei ve thin tho em? A hnai deuh hlekah chuan pum in thlen tho a maw? E, e, e. A nih tak Mahse ram a chan hi ni deuh tlangpui thin. Aw, aw, aw. A nih leh chu ui kha bawh lo tuma i tia inzuk kap ta thawr mai ta. Kha kha ka nawn ni lo ta se thi tho i ring em? A thi tho dawn lo mawni aw ka tia, a chhan chu hetiang a nak ka zu kap kha ka ni maw? Aw, aw, aw. Chuvang chuan kawrh. Kawrah khan a tla thla mai kha nia. Aw aw aw. A nih tak chu. I hlim awm mang e tiraw vawi khat kan a khatiang sarual han kah chu. A hlim khawp mai inthlen hlang kha ka nghak hlelh ve ni. Aw aw. Chungah te chuan. Chu kan nu te kha nau pawm an nia. Pa berh tak mai kha kan nih avang khan thing pawh phur hlei thei lo kha an nia. Thiangah khan Thing kha kan ngaihtuah nghal ringawt a nih chu. A zawn nan in hmang nghal a. A zawn nan thing kha kan han hmang kha nghal kha a chhumna tur in to delh ang kan ti ringawt a nih chu ber mai na. Sakah rual rual khan chhumna tur nen in to delh haw nghal nghal a ngai tih nan e tiraw mahse a phurawm dawn em mai tiraw. Khawp mai aw. A nih leh chu chu sakah hmasak ber in ta sa hi Tia in ngaihtuah vang vang hianin eng eng nge i kah tawh? Sakhi te eng nge sanghal sazuk ti te i kap tawh em? Sakhi, sanghal, saza a nia a lian dam pang deuh thak hi chu sazuk leh savawm erawh hi chu ka kap hlei thei lo a. Tichuan Sakei ah hian kei sakei chi hi tam khawp mai a, mahse sakei ah hian chuan kei vawm an tih hi ka kap tel bawk a, tiang chuan a keipui lampang hi ka tawng lo a, tin sazuk hi ka tawng fuhna a ka kap hlei thei lo bawk a, chuan savawm hi chutiang chiah mai chuan silai puk thei loin uiawm deuh mai hian Ka chhuah ve bawk a ni. A ni tak chu. Khatiang a han ram chhuak a sa hmuh sia silai puak thei miah lo mai chu a hreawm duh dawn hle mai tiraw. Rilru in mahni sa tur tia a insap ran ran a silai han puah theih tlat loh mai chu a ni leh i sakah zat a awm ang vel ila hre thei ngem. Hetia han ngaihtuah chuan Khatia kan ram vah te ka ngaihtuah chuan kan ram vah dan hi lo atang te, in atang te chhuak reng mai hi kan nia ti mai ang, phai lo nei thin kan nia. Tah chuan ka kah dana ka ngaihtuah chuan zahnih atanga Hian han chhut tai la zahnih hi chu ka kap phak ve mai awm awk chu ka ti deuh a ni. A nih tak chu. Nia i sawi danin ram hnathawh lo lampang enkawl ngai bawk si a renga tui avanga han chhuah reng a kha rem si lo a, khalai karah chu chuti chung chung pawh chuan sai kap hnem hle mai a. Nichin khanin Kei dum i kah thu kha i sawi a, a sa i tlak dawn chu kha kha enge tawn sa pawh in tawn a loh theih loh nge enge kha lai chanchin a kha? Aw ni ber e, kha kha chu i uin an um a, kham kham kar a lut a, khatia kham kar a lut kha kham chungah thing awnah hian a lo ding a lo bawk ta a ni. Khami thing awn a lo bawk kha enge a nih zawng aniang a ka ti ka han ve a ni kei chuan. Chu chu In chung chen vel awm lek te ah hian a lo bawk a, thing zar ah chuan tah chuan kei chu ka han lut chhoh ta a ni tian ui khan a nihna an hre bik lo a, timiang a lawnna kha an hre bik lo maw? I kham chung atanga tia thing rawn awn thla a nih vang khan an hre bik miah lo a ni a, hei zawng te chu an lawnna an hre thei a timiang a khami kha chu an hre thei lo tlat mai a ni. Tikhan an lo vir an lo vir a, an lo bauh reng tho a. Chumi ka han lut chhoh chu chunglam kan en chiah kha uin chunglam an lo en tak avang khan kan en ve ta chiah a. Tichuan ka han en ve chiah kha chu a lo bawk zak mai a, a hmui hi a lo ti ner van mai a. Nangmah hmachhawn zawng in lo insiam rem tawh ni maw? Min lo en reng ta chhuk zawngin tikhan a lo insiam rem em em a ni. Bawk zak mai tikhan. Min rawn bih thla a ni tiang min rawn bih thla chiah mai a tichuan a lo ang sen ham tawh mai ni a rum ngher ngher mai a khami rum chher chher mai kha kan en ta tian ka silai ka lek vat a A hmaiah a chalah han ka han kap ta. Hei Musep ni chiah si lo, enge LG kan tiang chiang hian hetiang hian ka han kap ta. A rawn hlawm tuk mai a, a rawn hlawm tuk rual khan mi rawn bawh chet a ni chu kei chu. Min bawh fu lo chian kham hnuaiah liam thla ta chuan kham hnuaiah khan ui khan an zuk ching ta chu. Tichuan kah nawn pawh ngai tawh chuang loin i kap fu hle mai tawh rawh. Han fuh lo palh se i tan pawh a hlauhawm dawn nun chan theihna a nih dawn chu. Chu chuan chuanin i sa i kah nual tawh hnu ni dawn ta tawh rawh. Khalai khanin a ni leh i rilruah tikhawp khian a lo inring tawh si a. Kap ila ka kah rualin ka insaseng nghal ang tihna rilru kha i pu tho ka insaseng hman lo nge insaseng hman vangin. Kham ko lamah hian ka bet nghal sa tih kha maw min min rawn hnuk a nih pawhin min hnuk hman min hnuk thla lo tur ang chi khan ka lo awm nghal tawp mai ni. A chhan chu inven nghal a ngai tlat a ni. Khami kan en khan min bawh tum kha lo ni ve tawh tlat a maw chumi a nih avang chuan a pawi lai ber tur awmah khan kah nghal ngai tlat mai ni. Ka tan khan chuan maw ka chance kha a ngai tlat. Uluk taka tina kah a kah a rual insaseng nghal thuai ngai mai ni maw? Chu pawh chuan tawnhriat ngah tawh khatiang ang ni lo tan chuan kap ve ngawt sela a hnuk thla tel ngawt. Hnuk thla mai thei ni. Aw a sakei nen a kaptu nen ruang hnih khan ni ringawt dawn ni chu tiraw. Chu tichuanin Inkap te khan i uina han ching ta kan sawi ang deuh khan a sa kha ei tlak chuang si lo a, chuan khua mi i puna in zawn haw tho. Kan ei tho. En ei tho maw? E enge? Thian thian kan nia maw? Chu pawh chuan kan kal chuan i kan makpa nen Utlawm lo nen ka pu zawn pa pa chungnung nen kan nia maw? Pathum kan nia pali kan nia tikhan pali kha kan nia. Thang kam tur kan nia. Sawtah vawkte lung luiah i Vanbawk nena ka inkar luiah Khanpuia thang kam tura kal kan nia maw? Tah chuan a nia. Chumi. I kalna lam bikah khan i tawng fuh palh ta tihna mi then rak hlawm deuh. Han en rawn tia an ni khan han en rawh chu chu zawng aniang an tia khan en ta anih chu. E rawn kal rawh u hei zawng ani lo tawp mai rilai lian ka zo lo a ni mai a ka tia an rawn kal ta tikhan. Kan zawn tur khan kan dah ta tikhan mauah kan lo ṭawn a, zawn ang khan mau khan kan lo ṭawn tang tawp a, kan haw huna zawn haw tur khan heng khan. Chu chu eng ang tiat vel a lian nge aniang? A len dan kha a sum chiah chuan ka hre lo a, kan sum chiah lo a maw? Marawh chu hetia han kaih din zawng chuan ui kaih din ang han kaih din chuan maw ka dung ai sang a nia chuan a kut bawr pawh hi kan kut bawr ai lian a ban a ban te pawh a lian khawp mai rin ai a lian daih mai a hraw daih mai a. Nia sakei ho hi an chum but mai an ke len ban rei rei hi tiraw a chak pawh an chak an vawi khat den pawh hi na tak tur a ni mihring tan chuan tichuan In zawn hawnga inah in chan te khan in sem ta mai a. Aw, ka insem a kan ei ve tho a chu. Ka tih hun lah khan ei chi, sakei lampang chu ei chi ni lo tih lam kha a awm chuang lo tih na. Awm chuang lo, aw, a than chu thang deuh ang a kan ti a, marawh chu a thau a maw, thlasik lai nia thau, thlasik lai chuan sa hi chuan thau deuh tlangpui a. Thau lo se chu thang zual hle dawn chu tiraw. A thang viau In ka ring a kei pawn a cher ni se chuan maw marawh chu a thau a, a thang vak lo. Umm a ni tak chu. I a ni leh tikhan nia mite angin ram vah ngawr ngawr a kha i buaipui thei lo a, ram lam atang te in lam atang te pawn in vak chhuak thin a. Khatiang hunah khanin enge ni Tlai khawthim hma deuha chan hmuna lo thut a maw, zan rei tak taka hawn te leh chhungte mut reh lai zana chhuah ang chi te kha in ngah awm si a, in ngah ang tiraw? Ngah khawp mai aw. Aw, khatiang ah khan ram lam khan in lung a len deuh tlat a mi nge, hlauhna lam kha a awm lo hrim hrim nge? Aw, awm lo a ni mai. Hlauhna lampang chi hi a awm lo tawp a ni deuh berin ka hria, khanglai hun khan chuan maw? Aw, aw, aw. A nih leh tichuan chu a ramsa lampang kha chu in veh ber, in chan ber tur kha a ni ta. A ramsa ni lem lo, mihring ni lem lo, rammi kan tih ang chi emaw thawm maksak ang chi kha eng nge i tawng nual em? Thawm chu khu lai herh sengaw kan tih, mual peng kan tih ang khuan chuan thawm chu a hriat chu ka hre ve thin. Marawh chu eng nge a nih tih hriat mang loh kha chu Ka ngaihsak lutuk ngai lo a. I vawi khat ka lai hriat ni chuang loin i kal hian a i hre fo tihna ni maw? Hre deuh fo mai. Chumia Hersengaw ka hriat chu kan sawi lawk ang aw. Herhsawng aw ka hriat ka hriat chu hemi khawthar kan kaithlak dawn tep hian Herhsawng aw khu an sawi hrang thin khawp mai a, miten an sawi hi ka awih ngai vak lo khi chuan maw? Marawh chu motor hei jeep a buhfai thiar ho pawn an sawi sawi thin a, tin Herhsawng aw Khu a hrang thin a ni an ti a, tichuan motor mit ai eng eng hian min chhun thin an ti a, driver ho hian maw an sawi thin a, mar chu mahni tawn a nih loh chuan awih thi hi a har khawp mai a thil hi, chutah chuan nikhat chu tlai khat chu ti teng hemi khawthar kan kai thlak dawn hian rangva hi kan dawng ta maw sawrkharah kan dawng ta chutah chuan Ka pu Remruata leh Pathanga hian he hemi khua rangva tur hi an thiar ta a ni. Tah chuan tlai khat ka haw, ka feh haw tlai bawk si kha motor kawngah kan thlam chhakah chuan ka lo chang ta tawp a. Pathanga chu kan chang a, Pathanga chuan Remruata hnungah la awm, amah a phur a zang hret ang lo nghak rawh ti ta a ni. Ka lo nghak a, marawh chu ka lo ka lo nghahna ta lakah khan nge min lo tlan pel leh sia. Tah chuan ka um chhoh ta a nih chu, ka um chhoh ta pumpelh ah ka kal ta a ni kei chu. Tin, Mualpeng chu kawngkawi hetia va hel a, Herhsengaw va hel kual a ti rawn let leh hi ni avang khan khami a kal chhung khan tian pumpelh ah chuan ka lo lehkhalh hman ang chu maw tiin ka kal ni. Chak deuh mai hian ka kal chho a, tah chuan Herhsengaw ngaw chhung ni si ah khan Tihian kham a awm a ni, kham sang ve deuh hlek kha a awm a, tah chuan hetah hnuaiah khan motor kawng a awm ta. Chumi motor kawngah chuan motor chuan rum vut vut mai ni chu. Mahse kha kha a rum vut vut a a tang a nih chu ka ti mai a kei chuan. Marawh chu Ani kha chu lo tlan liam daih tawh kha lo ni kha ka hriat ve na a nia, a awm ngei nih dawn hi tih kha ka hria a ni. Chumi kan sawi leh U Thaenga hian a awm alawm, keini pawh kan nupain kan haw tawh a, Enge motor hi rawn rum phei vut vut a hma lamah hian motor hmuh tur awm si lo hi mi rawn pel vut a a tho vut mai a ti a kawnga kawng thlangah kan per dawr mai a ni a ti a tah chuan herhsawngo khu a hrang an tih hi chu a lo tak nge nge nih dawn hi tih hi ka ngaihdan deuh hlek a nia kei pawn ka hriat dan a ni maw chu chu lai velah chuan ka tawn chu ni deuh ve mai a. A ni tichuan chu a Tikhan khalai thaw mai hriata kha i lo ngaichang ta ni tur e ngai a ni lo tlan tichuan keini haw thleng thleng ve thak mai tihna a ni. Ni ve mai a aw. Ka thim thak alawm. Thim thak mai ni lo zan ka zan haw ni ringawt. Chu rest camp ka thlen chhoh khan vai ho hnenah khan motor kha rawn kal tawh em ka ti a tlan daih tawh an ti. Tlan daih tawh an ti sia kei chuan hnunga awm muangchang nghak tur khan ka inngai tlat a nih chu. Mahse Ani anni chuan a tlan daih tawn lo ti bawk sia. Umm. Chu chu chuti lai. A rum vut vut ringawt mai. Aw herse ngawi ti ta tiraw. Aw. Chumi ni lem lo ah chuan i ram vahna ah khan i ram chhuahna ah khan i sap i sapelna lam te pawh ni ta se. Khatah khan nangmah ah enge nuam lo han tih a keimah mi tham dan a dik lo maw? Kha mi tum kha chu ka hlau ve ang reng nuam ka ti chiah lo ka rilru nuamin ka awm thei lo tih ang chi kha tawn i nei em? Ka ram vahna ni lovin ka chumi ka tawnna chu sakawr chhawrin Vanbawng ramah ka tawng a ni. Sakawr kan rawn chhawr a, tichuan buh kan rawn phur ta. Tah chuan Masi hmain kan phur zo hman lo a, kum thar hnuin Mi pakhat buh kha kan la phurh zawh lo vangin i rawn kal tawh lo mai ang a, aw an ti a, e kal ang, kum thar zawh ve leh ka rawn kal ang, ka rawn phur zawh nghal ang ka ti a. Chuan ka fapa an chin a mi kha, tlangval kha, kha kha naupang te a nia, chu leh min thih min thihsan ta ka tih kha maw, a mi kha tlangval kum ka tih kha maw, hangte kha kum sawm pawh an la tling lo ang, chutiang vel chu nia. Tah chuan chumite pahnih chu ka hruai kan han kal nawn leh a ni. Kum thar zawh veleh khan kan han kal ta. Chumite lo ah chuan chu ka muhil ngam lo kei pawh. A mak khawp. ka thi khawp mai. Chu chu thawm lam pawh ni chuan a tham tu awm che tihna a ni. Aw, mau tam kum a nia, thawm chu ka hre si lo. Hrei te nen khan kan mu a ni deuh ber mai a, chem nen tikhan a mak khawp mai kha mi zan kha chu khan Mau tam kum a nih avang khan sazu an tam em em mai ni. Chawhmeh tur hi sazu kan perh zia a nia, zai kherh hian chuan kan han chho ta, sazu kan han perh a, kan zu mu tur kha sakawr kha an tla ngam miah lo mai ni. Thlawh lai khan maw, kan riahna thlawh lai khan an tla ngam lo reng reng. Tia ram lehlam lehlam Ina a hual kuam chhung thuk lai deuh a riak kha kan ni sia maw? An tla ngam miah lo a sakawr kha. An haw chhoh vek a dai a hnai lampangah khan phai tawp kha ni sia. Tichuan kan zu kal thla chu A ka muhil ngam lo reng reng kha mi zang kha chu mak lutuk. Enge ka hlauh ber hi ka hre lo reng, ka ti hi ka tisa hi a khur ringawt mai ni. A khur a khur a tiang tapah hian ka thu a, ka va mu dawn thin a, chem ka mutpui a, tikhan ka ti kha ti mai a. Ka fate pahnih kha ka veng hi ni ringawt mai ni. Tiang chuan Ka tlaivar ringawt a ni. Anni chu tui takin an mu mai tho bawk si ang a. Aw, tui takin an mu a. Anni chu ka veng tawp ang ania. Ka muhil ngam lo tichuan hma deuh chuan sakawr kan zawng khawm a. Chu tih pawh chuan sakawr zawnna pawh chuan nuam ka ti chuang lo. A mak lutuk. Chumi zan chu rethei ka inti khawp mai. Ram hnuai pilril tak tak a ni. Te nen kal anga hlauh in nei ngai lo ta. Chuti chung chuan chumi tum ami chu enge sapui a hnai a nih ring deuh ber em sakawr kha A nih ka ring deuh ber a aw ka rin dan chuan. Sakawr te pawh tlangam lo ka ti khawp a a in saseng chuan maw. Ramhuai lampang chu ka ring miah lo a ti mai ang hei Lasi lampang chu maw kan tiang chi hi chu ka ring miah lo a amaherawh chu sapui lampang a nih ka ring kha kha chu maw. A chhan chu Thaw leh khatah sakawr thi ri thut a zo lama tlan dual mai kha chu ka ngaih a tha thei lo reng reng a nih chu kei chu. A awm ang ta ber nih chu tiraw sapui entir nan eng nge ni a sakawr te kha hruai loin awm ta la chuan leh tawnhriat in ngah tawh hrim a a sapui nih tur leh tur lo kha chu nangmah pawn chu chulai ah pawh chuan Enge niang tih lam ah khan i rilru khan sapui hnai maw le tihna ril i nei tho em? I hlauh lai pawh chuan. Ka nei deuh ti tih tho mai khalai kha chu maw? Ka nei deuh tho a, hei sanghal lampang hi chu entir nan sanghal hi chu kan chhui a kan phur deuh deuh ta a ni, sanghal te savawm te hi chu. Mahse sapui lampang hi chu Han chhui hian phur sar chu har khawp a nia, chutiang deuh chuan a ka phur lo deuh ve riau mai ni khami zan kha chu. Zingah kan han sakawr kan han zawng tur pawh zing hi ni mai lo a kan sakawr zawn hi tlangpuiin dar hnih vel hi an tlangpui a, zing dar hnih kan tiang hi kan zawng a, tichuan khawvar hmain khaw lam panin kan kal thin a nia, tiang chu kan nih thin avang khan. Zing dar hnih vela Sakawr zawng tura pawn han chhuak a tih te pawh chu Kan tim daih mai a ni. Eng eng ti nge ka chungah hian lo thlen ang aw tihna rilru kha a awm deuh reng mai dawn ni maw? Tawi deuh tuk hian a hriat mai a maw? An tim ve deuh dui mai. Fate dan engmah hre chuang lo chu. A ni dawn lutuk. An huhang a na thin em mai tiraw? Kan tawng ve phak chiah lo an sawi danah. Chu chu ni ta se a ni leh. I thil mak tawn kan ti dawn nge ni i chu ram vahna lam pawh ni se leh enge chu chung chu ram mi a thenah kha chuanin an awm ngei ni awmin in sawi a i tuna mi kha chu sapui lampang a nih ring ta chumi ni loh chuanin in ram vahna a ni maw kha kha chu mak ka ti khawp mai tun thleng ka ngaihtuah hian mak ka la ti tawp thei lo han tiang chi kha a awm em? Aw awm e chumi chu saza ah hian a ni saza ah hian A awm bik. Ni dang chuan i kan nu te pawh kan pa te pawn an ti thin a, saram huai an ti mai thin a. Chuvang chuan kan pu te pawh sakap thin pasal tha an ni ve tho a, chung te pawh chuan saram huai an ti mai a. Engkhan Pu Thaenga hian a kah a sawi a, mahse kan la tawn lo vang khan ka awih ta miah lo ni. Chumi ka awih loh chu keimah ngeiin ka tawn hnuah chuan awih loh chi niin ka hre bik ta lo a ni. Chumi chu kan sawi anga Pu Thaenga tawn dan chu maw? A pu a pu faka uipa hi hruai a, hetah keini chuan Thelret lui kan ti mai a khimi Mauhak mawngah khian Thelret lui tui pawl kamah hian a zu ram vak ta. Tichuan a pu uipa chuan Zuang a ti nge char awn chumi ah chuan a kakpui bawr ah chuan a han um tang a nih chu. Thing ah chuan han bauh ngat ngat mai a ti. Chumi chu a han kap thin ni. Ka han kap thin a, silai mu hi a awm lo mawni ka ti thin a tia. Ka thun a, ka kap thin a, engmah ti si lo a. Tichuan silai mu kan check tha leh thin a tin. Ka zu check a, kan thun tha a, chutiang ngata ka thun pawh chuan ka kap tla thei lo reng reng a tia, ka kap thi lo reng reng a, ka kap thi zo lo a, a tih ngaihna ka hre lo a, ka silai mu ka kap zo vek a, ka ui ka hruai a, ka haw tawp mai ni a ti. Chumi a sawi chu ka hria maw? Chu chu khawmia han kah khanin kap nia inhriat si, a kah Puah ve tho si khan a thi far ang chi engemaw kha a hmu chuang lo tih A hmu chuang lo a ni. Han lawn chilh ngam chin si lo a ti a, thing awn ah han chuan maw tiang kha nia. Chumi chu a sawi ka hriat avang khan nikhat chu i khi UPC biak in liam kan ti mai a, khawhlui tlang liam ah khian ka pu faka nen kan ram vak ve alawm. Chumi ka tawn kan tawn ni chuan maw. Chuan Pu Faka nen kan ram vak ve a, tah chuan kan uite chuan ama ui leh ka ui pahnih kan hruai a, tah chuan kan han vak ta. Saza han um a han bauh khan khami ni tluka saza ka hmuh saza ka hmuh hnem kha ka la hre ngai lo. Khami ni khan panga kan hmu a ni. A mak ka ti em em a ni. Vawikhat ram chhuah panga nga hman hmuh ngawt kha maw? Ni dangah ka la hmu ngai lo reng reng a. A rual a kal dul la dul dul chi ni ve bawk si lo tawh. Ram tin a ni kan hmuh ni. Ram tin a thenin kham karah kin lo tat a. Tikhan a then uin an um bawk sia. Tikhan uin an um ni lo kha a rawn tlan phei ta lawm. Chumi chu Ui nan um ni miah si lo kha rawn tlan phei atian kan thlang lawkah hian a rawn tlan phei a, a rawn thaw hlup hlup mai ni. Kei phei chuan ui a nih ka ring zawk a thawk danah khan a thaw huam huam mai a. Marawh chu khami kha ka zuk en thla ta ni. Hnaih teah khan ka zu hmu thei ta ni. Tichuan a rawn tlan phei a thaw ta huam huam mai a, khatah khan a ding ta chut mai ni. Kawrte ruam a nia. Kawrte kai hma chiah khan a rawn ding ta tikhan kei chuan kap rawh le ka ti a ka pu faka kha e nang in kap rawh a ti a. Khatia ka intih ka intih chhung khan chuan a tlan chhe mai ang tih kha ka hlau sia. Tah chuan silai khan kau ta ka zu kap ta a ni. A zangah Ka ti a, hemi zangah hian ka zuk kap niin ka hria kei phei chuan. Tian a eu tawn tawn a maw, a tlu mai tur ka ngai a ni. Chuan a eu tawn tawn mai a, tlu mai tura ka ngaih kha a zuang kai phei zuk a kawr lah lehlam te kha. Tichuan a ral lehlam pang lawk va thlir a, va hmuh mai theih nah khan lungkel ha hnuaiah hian ko chhe te a awm a, chumi hnuaiah chuan a khek ta vak vak mai a, saza khek hian. Tichuan a ke te kha per a, a mi cho hmel em em mai a, a in hrosa vak vak mai a ni. Tikhan Pu Faka chuan E, a va in hrosa nasa ve, i kap fu lo mawn le a ti a, e han kap ve teh. Mupui a mi thun ka ti a, aw a ti a, an kap ve rawh le so ka ti a, a hla vak lo a nia, han en a cho awm em em a ni tlat mai ni, hlam in teh ta chi hlam sawm zet chu nia nge maw tih ang chauh a ni, a hla lo khawp mai tih ang chu nia, hmarawh chu an kap ve ta a ni, a kap ve kha a reh phei daih mai a tian a phei daih mai a ni, tah chuan. E tiang anih chuan an ti a, ui khan rawn thleng phei a tikhan an han um ta char char a ni dah thil a sangha saza chu. Tichuan an um a saza an um kha nge ka kah kan kah kha tih kha hriat tawh loh reng reng a saza kha kan hmu hnem sia maw tikhan an um deuh an bauh mawlh mawlh ringawt mai bawk sia ui khan a tih ngaihna kan hre bik vak lo keini pawh khan e tih anih chuan sawtah an bauh tang anih chu chu. Ka ti ta, an u deuh ruh ruh hian ui chu an kan uite chuan bauh tan chuan min koh ang hian u an ti mai maw tiang khan an ti thin a, min koh mai a tiang khan nih thin avang khan tiang an tih ve leh khan kan phei ta tichuan an bauh kha a zawi siai siai a. An bauh kha a chiang kung ta lo tawp mai. A mak kha kan ti deuh khawp mai a. Tah chuan a nih leh u hmun ka kahna kha ka han en ve ang aw, a khawi lai nge ka kah ka kah fu lo nge ka han en reng reng teng a ti a, aw ni rawh se han en rawh ka ti a. Tichuan a han kal a, kan chhak maiah khan a han kal a nih chu. Tichuan a han kal kha a han en a, engmah ka hmu lo, silai mu denna pawh ka hmu chuang lo. A saza thi awm pawh ka hmu chuang lo a ti a, ani chuan ani chuan tin ui chu lo nghak phawt ila an bauh a mumal tawh lo em mai, an hlau aniang kham kara luhsan aniang ka ti ta chutia ka han ti chu ani chuan aniang a hian Kan koh mai dawn mi ui chu a ti a, koh mai la pawi hlein em ka ti a, kan koh ta kei chuan fik hian hei kut chang tum kan ti hle maw, kan koh ta kut ham rik khan kan koh ta chuan ka ui te pahnih chuan rawn kal mai nih chu chuan ah engemaw chen hnuah khan a rawn thleng ta mai a, ka ui te chu ka bulah khan an awm ve mai a tikhan tichuan ama ui kha i ui hi Engatinge va reh ve, engatinge va rawn kal lo ve ka ti a, ka hre lo le a ti a, tikhan a nih leh han koh ve teh ka ti a, aw tak khan a koh ta a ni, Badur, Badur, Badur an ti ta a ni, tikhan an koh vak vak mai a, patling aw tak mai khan koh mai a, koh vak vak mai a tikhan aw rawn kal alawm chu ka ti ve mai a kei chuan a rawn ri phei sun sun mai a, awi Ni bawk si, hnah thel tam bawk hei nge tiau tawlh duh deuh hum hum theihna lai hin deuh vek a i hei saza chet duhna chu maw tiang a nih avang khan lung lei tawlh a nia ami a nih avang khan lei kha rawn tawlh phei huau huau mai a umm chu rawn kal lawm lo ko zel rawh ka ti a chuan faifuk te leh Kut hamrik te khan kan koh reng a, tikhan kei khan kut hamrikin ka ko a, ani khan faifuk leh aw tak khan a ko a ni. A rawn phei zel rawn phei zel a tikhan awle tikhan a rawn phei zel chu koh zel rawh koh zel rawh ka ti mai a kei chuan ka inbe lawng lawng reng a nia, a koh zel a tikhan amaherawhchu khatia koh koh kha Amah pawn a ngaih tha lo mawni aw ka tia a rawn mi rawn biak danah khan maw a hmun ui a nih loh takin lo in ring reng reng la a rawn ti kher a ni. E ni e ka tia ka lo in ring ta tikhan silai lek sa khan ka lo awm a ni khan Amah kha rawn pan ta zel a ti khan, amah kha rawn pan zel amah chu thing hniam te ah dungai sang hretah hian a chuang kang a, tichuan thingah thing atang a koh kha nia ui kha. Chuan a lo koh loh loh reng a, a rawn kal zel nia chu koh zel rawh ka ti mai a, a koh reng a rawn kal phei zel bawk a, tikhan a nih ui a nih loh tak hlain lo inring rawh aw a ti a, aw le ka ti a. A lo inring em em mai ni. Tichuan ama hnuai deuh thaw a rawn thleng ta a ni. Saza ni chiang si, saza pa, saza palian kan tih ai pawh hian lian mang a ti mai tur hi a rawn ding zut mai a. Tah chuan helai tak mai hian ka ka han kap teng a ti hemi a nghawng invuahna lai tak a hrui batah hian han kap ta Ri thuai mai a, a rawn inbing bilet thlat tawp a tiang kan inkar chu hnai te ania mah nen pawh tichuan ka inkarah chuan rawn bing bilet thla a tiang a rawn tawlh thla huau huau mai ni. A phek duai hian a rawn tawlh a tian a zang thalin chuan hnah thel te leh tiau hian rawn chhin thla khup khup mai ni. Chuan ka sir lawk ka bulah khan a ding a nih chu, a thlang lawkah khan e kan va van nei ve a tia a nih chuan khawiah nge kan chan ang a tia e a hmunah hian helaiah hian kan chan mai ang chu kan la kal hla lutuk lo bawk a ta tang chuan kan phur kan inphur chhoh thei mai ang chu maw kan thir ang a tlang chu kan chhuah pui zo mai ang ka ti rawk mai a tah khan Chumi tura kan ngaih chu tikhan anih chuan zial te la zuk san ila a ti a, ni rawh se ka ti a kei khan an zial te kha kan zial a muang chang a kan ti set set a, tah khan ka ngaihsak vak lem lo a zial te kha kan zial a kan zuk lai khan Tikhan a che hrut hrut a, che hrut hrut a, a rawn tho tual tual a, a rawn kal leh ta mai. A kal phei a ti hian kham hrurah khan a tla mai ang aw tih mai tur khan a pai deuh tuang tuang a, a kal zel tikhan ka silai khan kap rawh a ti a. Ka silai kha thun sa nih kha i bula kha a tia, a silai han kan kap dawn a, ka kap thei reng reng, ka hmet per thei lo reng reng a mak sia. Chuan ka hmet per thei lo, ka tin liam phei tawp a ni. Ui khan tih ngaihna an hre lo reng reng kha kha. Saza pangngai tak ni ta se ui khan khati zawt sazaina ui kan kahpui tawh hnu te, sanghal kan kahpui tawh hnu kha tiang anga ui fing tha te kha khan engtianga khatia chhui thei lo ngen aw niang ka ti a maw? Um zui ngaihna an hre lo reng reng a, tikhan a kal liam pheihnah khan kan chhui phei ta a ni keini pawn thi lah kan hmu lo. Hnu lah kan hmu lo, a sul pal lah kan hmu chuang lo. A va ve helai hin lo mi pheina kha ka ti thin a. Hei Japan hlo te leh kham hrui awm nik nek karah khan siak a phei kha. Khatiang te tal kha pal tlu phei zih zeh awm tak kha nia. Pal tlu bawk si lo, ui lah chuan hawi hu ringawt mai a, tih ngaihna an hre lo reng reng ang khami ni khan. Chuan kan phei zel a, tikhan ama ui chu saza an um khan khama pir tla nih ka va ring ve, i ui reh dan hi ka tia, ka hre lo le a ti ringawt a. Chuti nih chuan tiang kan phei zel ang a, i an va bauh tawpna ni awm taka kan hriatna khan Kan phei anga ta ta tang chuan a hriat theih mai ang. Chulai chuan puk emaw kham kar luh mai theihna a awm a ni mai thei. Tiangah chuan a lut a niang ka ring ka tia. Tah chuan kan phei ta. Kan va chhui phei pawh kha a tih ngaihna awm lo. Ui pawh an tih ngaihna an hre chuang lo. A hetiang an hnim a, an hnim a tih khan sathi Han bei pawh awm chuang si lo maw? Tih ngaihna a hre lo reng reng khalai khan. A sul hnu awm a hnim tawn ang chi leh engemaw pawh kha hmuh tur awm chuang miah lo maw? Kha vang khan ka ngaih kha tha miah lo tun thleng hian i ka la ngaihtuah thin. Chu a tukah pawh ka pu Zawnpa Valte nen U Tlawm Lo nen chu i Pathanga nen U Tlanga nen chuan hrui zen te kengin e awmpuia pawt enin ka hria. Chuan chuan chung zawng chu kan hruai a, chungte nen chuan kan la kal leh a ni. Mahse hrui zen te nen kan keng kan kal a tin kawngah kan inthluk ngawt tin kan chhuk mai ang kan ti a, kham karah awm leh chuan ti a. Mahse kan hmu chuang lo. Chuan a ui chu Khamah chuan lo tla ta ngei ngei bawk si a, a ui chu kan ak hawng mai a keini chuan hetiang kham kan hel a, kham hnuaiah kan lut a, tichuan a ui chu kan hawn a, mahse sa chu tla pawh ni se sa pawh kha thi tho tur a ni, saza pangngai chu ni se, a pangngai chiah lo nih kha kan ring deuh ngawt a keipawh chuan khatiang vawi thum lai kan kap a nia, vawi thum lai kap a. Khatia thi lo kha chu maw a ngaihna awm lo reng reng ka ti ve tlat a ni. Sa pangngai chiah chu ni lo niang ka ti a. A ngaihthat vakna chi pawh a ni lo chu tiraw. Ui kan ui kan a ka kan haw vang vang ta ringawt mai ni chumi ni chuan chu saza kha kan hmu hnem em mai a. Chutianga saza hmu hnem si hlawhchham a va chiang duh ve tiraw. Ui fing khatiang ang han. boral bawk an thi bawk si chu ngaihtuahna thui duh dawn a mak tih loh theih dawn lo nih chu. A ni leh chu mi ni lo a chu chu tun thleng pawn ka la ngaihtuah ti ta mak tawp thei lo ania khati tak mai a i kap a a eu ngau ngau ti ta chumi hnua an khek chiam a an kap a reh hmak mai leh khatia a i kalpui paina A ui a hming ngei a inkoh pawh in lam thawm in nei lawng lawng pawh rawn pan zel a inbula khatia rawn ding hlawl mai chu a mak a saza pangai pachal ai pawn a lian i ti bawk sia khalai te han ngaihtuah khan saza chu ni lo deuh a nih zawn chu a tawh ni mai thei ni kha kha chu khatiang khawp a hrei bat a kah tawh lum tawh hnu zangthal huang a zial te zial hnan hnuan kal leh daih mai kha. In hrilh a hai duh awm mang e aw kha lai a. Hrilh chu hai duh khawp mai kha lai chan mai hma bak a zial in zu phawt teng tih la kal leh daih mai. Silai kah per theih meh per theih bawk si lo lai chu tun thleng pawh a ngaihtuah vawng vawng tham chu nih dawn chu. Chumi kan han chhui tur chu ah chuan chu silai chu awlsam deuh mai chuan kan shoot leh mai a ke phei chuan a mak lutuk. Khami kan hmuh tawh loh hnu khan maw ama rawn kal thlak hnu chuan Silai chu awlsam deuhin ka sut leh mai a, ka hmeh per theih chuan si loh kha a buai thlak I kau kha i hmet chiah a per Ka hmet si a zut chhu lo hrim hrim. Ka en a, a per lo reng reng a mak kher mai, a per tlat lo, ka kui per zo lo i silai hi ka ti ringawt a ni. Eng emaw tak chu nih chu, thil danglam chu zawng a awm ngei nih chu. A ni leh A hmawr a tlang kan lo kawm dawn tawh hmawr bawk dan enge tuna kan sawi lo ang chi kha tawn hriat ah a chu lai chu ka lo sawi lo a tih ang chi enge maw kha awm em? Awm zauh zauh e, awm chu sanghal kan beih dan te maw chutiang te chu awm tin sanghal hi nghal chang hi ka kap ve nual a inti teng. Ui hi ka nei tha thin a, chuvang chuan ka ui te hian sanghal hian bei deuh tlangpui a, chumi ah chuan sanghal sanghal ah hian chuan ka thi teuh thin khawpin ka rin hria keimah pawh hi maw sanghal hi kan beih tlangpui a nih avang hian nghal chang hi chuan min phet deuh zauh zauh chu ni. Kap karah te lut a lut thuak thuak mai ni maw? Ka zuang kang hman hlauh thin a, chutah chuan min pir bawr lo chauh hi ni thin. Amaherawhchu chu insualpui vaka zawn haw chu ka ni ve tawh. Engtin chiah nge chulai chu silai a kah tawh si, thun nawn leh hman tawh si loh nge engti zawng nge? Keimah kah ni loin maw midang kah nia, chumi chu kan chumi kan beih chu Rei deuh sawi a ngai ro a hei hi. Aw aw a sawi rawh sawi rawh. Chumi chu ih ka pu zawm te thlawh hma ah lo buh seng turin kan kal ve a ni kan nu kan nupa in ka pu zawm te pui turin kan zuk kal ta tah chuan Chawhma chuan khua tha em em a, chawhnu lampang khan ruah sur ta tlat mai ni. Cheng ta tlat mai a, chumi ruah cheng chu chumi ruan cheng chu ih zanah khan ka pu zawnpa khan e keng ka va chang thung teng Nang chu lo awl ngah min ti a, e ni rawh se. Chutia silai hman i chak phawt chuan kei chu ka lo awl ang, va chang teh u ka ti a, a thianpa nen Hluna nen chuan Thangte an va do a, tlaiah chuan Thelret puan sinin an va bei nih chu. Tichuan Thelret puan kha an sin a, Thang an va dawh a tikhan an va chang ta. Dar 20 a lo rik zet chuan an rawn kap mai a. Sum nga tha awr hi an rawn kap a ni. Tichuan kan rawn chan ta, kan chan a tikhan kan tlaivar ta thak mai ni. Chuan kan tlaivar chu zingah chuan zing haw tur khan ka inbuatsaih a. Tichuan zing chaw kha kan ei ta a. Kan sa chan te kha kan hmeh ta maw? Tiang chuan kan chawi lai tak mai chuan Robert-a te kan nau ko tawna fapa Robert-a hi te hi an rawn kal a, an thian ho panga vel kha an rawn kal ta a ni. Tah chuan. pa nizan khan a mal ka kap ve a, a len hmel khawp mai sum ruk vel zet chu nih ka ring. A nghawngah hian ka kap a, ka Thang bulah hian rawn tlu khut khut mai a, tah chuan ka kap nawn thei tawh bawk si lo a, kartu ta tang a tih ngaihna ka hre tawh lo a. Tukin ah kan zu en kual a, mark a lut a, a chhuak bawk si lo a, kan chhui ngam tawh lo, min zu chhuipui ila Pu Valte nen an ti ta. Tah chuan nia mawle kan lo ti awlsam ve et mai a, a zana a kah rik kan hriat khan a silai hlo tha lo niang a, kan ti vel mai mai nih chu veng chuan a a cheng thak lo tlat mai a, chuvang chuan kan ngaih kha that teh chiam lo a, amaherawh chu tikhan nia mawle kan tia kan zui mai a, chawi kham chuan kan insiam a, kan chhungte chu lo ho la a ka rawn Chhunzawm ve leh mai ang chu kan rawn haw tlai bik lo kan ti a, tichuan saphur ve tho tur khan kan thawk thla a nia chu. Tiang kan zu thawk thla ta a, kan zuk kal thla kha mark ah khan kan han chhui chhoh tan ta a, midang chu naupang hlawm a maw tleirawl te te vek khan nia. Ka pu zawnpa hi upa ber anga kan hruai zingah chuan Kei tih loh ah chuan maw bak chu naupang hlir an nia. Chuvang chuan an ni kha ka hnungah khan rawn chhoh ta. Tiang khan mark ah pik karah khan mau ar fep hmunah khan kan han lut chhoh ta nih chu. Chho zawngin a kal sia. An lut chho a, tah khan kan han lut nak nak kha silai keng pali panga vel kha kan ni ta. Tichuan Ngawi ru aw rawn bengchheng lo deuh hlek ru aw khilai khian khi lai mau tuai khi a zin sawi loh lo ania khi ih hnah kiah tukchawr buk khi a phen a ni ka ti chiah kha chu an kir hak mai a e khati ni chuan ngawi ru ka inseh tir hlauh nge ka ti a tichuan a piah kal ula lo va chang teh u hian Sawmi mau hmunah sawn chho ula tian thlawh hma bul thlengin lo an chang ula a khan tha deuh hlek a, keiman ka rawn lu nge ka ti ta a ni. A lo chang ta tian an lo intlar chho a, tichuan kei chuan ka luh chhoh ta a ni. A chhoh zawng kan luh a, amaherawh chu khalai khan a tawm tha ngam lo a ni. Ka luh chhuah chhoh zak ta a ni. Tichuan chhehrawk hnuaiah a chhuak daih ta a ni, an chan bakah chuan e khai hei in chan bakah a ni chhuak ni hei helaiah hian a chhuak daih lawm ka ti ta, ka rawn chang phak lo nih chu an ti mai maw tichuan an chan phak loh ah khan a chhuak ta mai a tikhan kan chhui leng a mual hran daih a khawi lai emaw ah Lo chang leh ru kawr kamah khanah ka ti ta mai a, chuan an kal leh a, chuan anni nen chuan ka inhmu ta lo chuan keini ka pu Zawnpa nen Robert-a a kaptu nen U Awma nen chuan kan chhui ta ngar ngar mai a, pali chuan chuan pali chuan an a changte chu An lo chang ve a kha tikhan kan inhmu tawh lo reng reng a nih chu. Chuan an kalsan ta daih mai a, kan chhui ngar ngar chuan tuivawl lamah a chhuk thla daih mai a, chuan tuivawl kam tik hmun tura an vah phul pik zawng zawngah hian kan kan um chhuak a maw. Tichuan a Hei a bu ah te, a bual ah te lut thin. Kan um chhuak zel ti khan bawk hman miah loin kan siam ta a ni. A thin hi rim em em mai a, chuan a lo inhrosa deuh thin. Kap leh hman chiah lo khan lo tlan chhe leh thin ti reng mai kha nia. Kap hman lo chuan ka ti khan kan kal zel a. Chutah chuan kan kal kan kal khatia kan um kan um kha pik Kha kan su tlang zel sia, amah pawh beidawng tawh nih kan ring a. Chuan Maupui hmun rawp deuh mai hian a lo bawk a ni. Tah chuan a ka pu Zawnpa hnenah chuan Valte kan sachhui hi kei hi ka van duai deuh niang a nang i hmasa tawh mai dawn em ni? Ka ti a e. Pawi chuang hnen ang khilaiah khian a awm niin ka hria, khilai mau rawk a ri deuh sak sak mai a, a ti a. Chuan mau kang rawk vek mai, leipui fing tiat vel hi niang chu a lo awm a ni. Kang kang rawk vek mau arfep leh tlangsam Japan hlo bawn hmun hi a lo awm a. Tah chuan a lut chiah mai a ni. Tah chuan Ka pu zawn pa chu nang hmasa tawh rawh le kan ti ve thung a, an hmasa chhoh ta ti khan an kal chhoh chiah hi ti hian hmar zawng a pan ta maw? Hmar zawng hi pan phei a ni. Tichuan a lo rul chuk leh chiah mai ni. Chhim lamah e chhim lamah tian a pan phei a ni. Chhim lama pan phei chiah hmar zawng a lo kal leh chiah a. Ka pu zawn pa khan chhuak an lut phei da da tian i hnungah silai nen tiang ka rawn Tianga ka rawn veng reng dawn che nia, kan ti ve bawk tho a nih chu. Mahse, a ka hman lo ti mai ang. A lut chiah kha, kan lut ve chiah kha amah kha a thawm lo nei hmasa tur ni avang khan a bawh lo a. Kei kha a zawn tak a mi min rawn bawh chak nghal mai ni. Lai hian rawn la a, lai hian ka thapui leh thapui inkar takah hian rawn la ta a ni. Min pir vawr a, min thing let tawp nghal mai ni. Tichuan, tihian kan tia silai khan kan kap dawn a, ka kap hlei thei lo, ka nawr chawt mai ni tikhan kah ngaihna ka awm lo. Min thing leh a, min vawrh aw min vawrh leh a tian min vawrh vir a, leiah ka tla ta tikhan ka han inbawh tak tak ta tikhan sual tak tak hian ka insual ni ringawt tawh mai. Tikhan silai kha ka paih darh vek tawh sia kei bung vek a tikhan a zawn khawm ngaihna awm tawh lo reng reng a, khan a inbei ta char char a tikhan ah thawk khat chawlh kan nei a, ka pu zawn pa khan a rawn kap ngam lo reng reng khalai khan maw ih. Nangmah tih palh a hlau tho che. Aw keimah tih min tih palh a hlau a, amaherawh chu amah khan I ka pu zawnpa Valtea Lalchhanhima kha khan e ka u thihna chu ka thi ngei tur a ni, ka u thih chuan ka thi tur a ni a rawn ti ve thuai a. Mahse mi rawn pawh dawt ngam si lo khan a awm ve tho a nih chu tih ngam si lo han tih a kap dawn se mi rawn kap dawn rawn kap dawn se kei min kah fu hlau bawk si bawk. Kan zuang kanga ka tla kha min phur let nghal zel a, a chungah ka chuang hi ni zui zel a tikhan Min pir vawr ti khan ka zang lamah a la, ka hnung lamah khan a la zel a ti khan min pir let nawk nawk a ti khan min theh let a kha tiang khan min ti reng a, min sawi sa reng a maw tiang khan ka inti reng a, kei pawh chu ka tang a, ka tlawh bawk, ka hnek bawk tiang khan hetah hian ipte puiin ka sawi tet tlat bawk si a, kei palian lo tak ang mai lo ni ve bawk si nen tikhan a ni a lian the thu bawk si a. Khan min rawn pir vawr nawk nawk thin a, hetia hnim sang deuh hlek a ka hriat kha kan bawh thin a, thing a nih takin emaw lung a nih takin emaw tiang khan han chuan kai hret a la i hawih ve theih dan tur kha ka zawng ta a ni. Mahse lo ni lo, khami rawp kha i Japan hlo zam sang mai mai kha lo nia, ka tla leh thin a, min pir pir let nghal zel ti kha. A mang an thlak duh dawn mang aw. Tichuan ka thawk lawk a, a tlawhin ka tlawh ta char char a ni. Hetiang ka mu zang thal a ka tlawh ta chu ve leh helaiah hian a rawn seh ta a ni. A rawn seh a, pu ta ti hian thik nawk na pu a tian min duhna lamah min hnuk a. Chuan Min hnu kual a, khatia kan tih tawh hla chuan a eng di duai tawh mai maw? Inchhung rual ai lian tawh hi a eng tawng chu hetiang vel chu lo ni tawh sia, kan delh nasa maw? Kei pawh khan ka tlawh nasa, ka hnek nasa bawk sia. Tah khan lai rawn hreh chu tian min hnuk a, a mitah ti hian ka ti ngat! Ka hnek tlauh tlauh mai a, lai te chu Khing khing ret rut mai maw a pilh reng nung mai a tikhan kha kha a duh helai a seh kha thlah a helai hi rawn tham ta te helai hi rawn hap ta anih chu a seh tir min hnuk leh tak tak a ka kut chu chhe vek dawn nih hi ka ti a a zui loh theih loh zui loh theih loh tih mai a duhna lam lam han min hnuk tawh mai a tikhan. Kip hnuai an hnuk lut a, a ti vel hang ka in sawi sa a ni. Tichuan min sawi sa hneh sia a. A ti ringawt mai chu ka hneh lo nasa bawk si, engtin nge ni aw ka tia keimah chu ka inngaihtuah ve deuh hlek ta. Kan thianten a helai e thlanglam mi lah kha rawn chhoh beih ngam tawh bawk si loh. A pute awmna kha ti mai ang, ka pu zawn pa awmna kha an rawn hre tawh bawk si lo silai keng kha. A rawn lut ngam bik tawh si lo. Pakhat lah rawn kap thla chawt ngam bik tawh bawk si lo khan tikhan a inchhan tum tho si kha. Inchhan ngaihnawm si lo khan kan khawsa nih chu an a thanglam mi te ran a thi tawh aniang min ti thawm ka nei chuang si lo a ti khan tah chuan kan thawk khat chawlh ta ti mai ang thawk khat chawlh kan neih khan min bawh bet ta ti khan min kar khum a a tho hulh mai a hmar lampang hawi a kei hmar lampang hawi khan Min dah tawm tlat a tikhan min bawh bet ta a ni. Chuan min kar khum a, min hnim vut vut reng mai a. A tia a thaw huam huam a, chil phuan thla beh buah mai a awm. Mi min hnem, min hnim kual reng lai kha ka pu zawn pa chuan a nak ah hian a rawn kap ta a ni. Chuan a rawn kap kha a rawn awp deuh sut mai a. Ka ngaihtuahna chuan umm a rawn kap ta e, hrilai khu chhak e ka ti ringawt a ni. Chuan aw chemte pai chu ni la chu aw i thin hnun hi chu a van re thei dawn ngan ti ni kha hnuai atang khan chemte han pai zet ila chu kan thil tur chu nia kan ti thin a tin kan ti thin a ka chak em em mai si a mahse chempui kha ni si lai ka suih pet pet mai ban theih chi lo maw tiang khan sa chuan a rawn kap chu a thaw hulh hulh a thaw hulh hulh a tikhan a phei ta mai a tian a phei a ka en ru reng a tikhan a chhoh ta tian ka pu zawn pa awmna kha han zawng ta anih chu kaptu kha han zawng a han vir buai. Khami hlan hlan ka ti kei chu ka kekawr hi hetiang a hnung lampang thuina te hma lampang thuina te a chat vek a helai pirna kha maw kekawr kawng hi chat vek a helai hian a insuihkhawm tawp a nia chuan ka zang lampang te hetiang ka ke te lai hmun hnih ah thapui karah hian a phir ve ve bawk a hmun thum vel hi ṭet a maw tichuan tiang atang te chuan thi chhuah hnem a hetiang ka zang atang ten tikhan thi ro chhuah hnem ve avang khan ka kutah te khan kai nasa bawk sia tikhan hati chung chung khan a a kalsawn hlan hlan ka ti ka silai chu ka va zawng ve a ni ka va vak a bawk vakin ka phei a tikhan hnim hnuaiah khan va vak lut a ka va zawng ka hmu lo. A tia hmu lo kha a ni ka pu zawn pa han zawng thinrim rawn hmu chuang lo khan kei kha min rawn bawh thla leh a, helaiah hian ka ngum ka mawngkaw chung tak si ngum chawr kan tih ang chi maw ngum ngum chawr hnuai chiah si ah hian ih a pawi lo chin chiah chiah zel a ka van neih zia chu maw van nei tak ka ni thin lai khan pir a tah han min theh dawn phei nawk nawk a ti khan tawm tawkin tian hnim hnuai min dah nih chu ehe ka van hneh lo em em tih mai mai chin tawh dawn lo ni thi te der tai la engtin nge aw min tiang ka ti ta thi te der mai hi ka hma bak a ni tawh ang a ka ti ta a ni maw chuan Min hnim vut vut reng a tikhan min veng reng a, helai ka nak nem leh hemi lam ka hmai lampang kha chu ti chhe lo tur ang chi khan ka thup ve tlat a ni. Hnim hnuaiah khan tiang ka awm ve tlat a tikhan ka inveng ve tlat a tikhan Ka bawk reng a, tichuan min hnim a hetiang ka ke lam a va hnim a, helai ka beng ah tihian a hmui a rawn dah vawt thlurh thin a, tihian hnim kual reng a tikhan min min veh min veh mai nia. Ka pu zawn pa lang kha kha rawn kap leh mai thei lo tikhan min hnim kual min hnim kual lai khan ah A phei leh ta ti hian ka pu zawnpa Valtea bul lampang bawk chu a han zawng leh a nih chu, a mak kher kher zia chu. Mahse, Valtea kha a lo biru ve tlat mai ni. Khan ulhbun mu kha lo thun leh a, mupui kha lo thun leh ta chuan lo chang ve ran mai a. Tikhan a lo chang ve ran kha a han zawng leh kha a kap ta a ni. Hawlh deuh tho khan lo kap a nih chu. A han hmuh chiah lo avang khan maw hawlh deuh tho khan a lo kap a, tah chuan chal dar takah hian lo kap a ni. Amah kha che thawt mai ni. Valte kha maw a kap tu kha che thawt a, umm Valte seh ve tlat mai a ka ti ka tho that a, ka tho that kha a thawm kha ka ngaithla zui a ni. Mahse thawm ri va ka hriat zui lo avang khan a sa thawm ri va kha ka hre tawh bawk si lo a, a sa kha kei min sawi sak chuan a ri hulh hulh mai ni maw tiang khan a ti ang chi kha nia a inhrosa ri ka hre si lo a, kha vang khan a kap fuh nge a kap tlu nge ning aw ka ti a, tikhan Valte kan ti a eih a ti a, a seh ve che mi ka ti a, seh lo ve a ti a, chuan Enge engtin nge a awm ka ti a, a tlu tawh e a rawn ti ringawt a, tikhan i rawn kal thei em a ti a, kal thei e ka ti a, ka bawk vak chho anih chu, ka bawk vak chhoh kha ka thleng chhoh ta tichuan ka han bawk vak chhoh kha ka han thleng chhoh chiah chu che tawh suh min ti tawp a kei kha Engati nge ka ti a, Ngawr lo che tawh suh a ti tawp a, amah chuan ti hian ti hian a lo awm tawp a ni, amah kha silai kha ti lam a keng a tian helam khan mau tuai ti hian a vuan a, ti hian a lo kar tawp a, a kar a kap karah khan a sa kha a thi. A kap kar chiah khan sa kha a thin chu. Amah chu kei aiin a la teuh zawk em an tih tur kei chu ka na zawk a mahse amah chu helai zin kekawr kha lai hi a kaih zatha chhah tum khan a sa khan maw lai hi zai ang hmakin a chat zin kekawr chhah ho kha maw. Lai a kaihza kha ti fuh se chu kei ai haw thei lo ang zawk a na. Haw thei lo ti nang. Tha han chat phei se tawh. Kei kha chu ka la in buk vak thei zawk a maw tiang khan nia. Tiang chuan hun kan hmang a. Dar 12 zing dar riat vel bawr kan chhui chhui kha kan nia. Dar 12 leh a chanve vel kan Inthat fel hram a nih chu. Rei ngat ngat in in chhui chhung in chhui chhung rei aiin a chin lai chhung chu ka rei duh dawn hle. Kan inbeih chhung kha rei ve khawp mai. A chhan chu ani pawh khan duang thalin min tih theih lohna kha a awm ve a maw? Helaiah an kap ta a vunpui A chat a a tihrawl tha hi an an kap fu si maw? Khatah khan duh ang ang khan min pir thei lo nge nge ning aw ka ti a maw? Min pir viau tho rualin ih a duh ang ang khan min thing let thei lo ning ka hria. Ka lai tichuanin engtin nge an pawhaw mai che nge? Aw chu ka pu zawnpa chuan Ka kan thian dang te khan kawng kan rawn sat anga thlawh hma mi te mi kan rawn pun ange an ti a, Robert-a te U Awma chuan kawng an sat chho a ti khan thlawh hma mi mi pun turin an kal a maw? Chuan kan pu zawn dun chuan kan han paw chho a ti mai ang. Min rawn paw dawn ngial thin a, puak a rem chang bawk si lo a. Nge dawmna tur lai ber kha an dawm thin a, lai lai kha a dawmna tur ber kha a ni bawk sia. Ipte pui chungah kan thu leh ringawt thin a tikhan ka mawng lampang a ni bawk si. Mahrawh chu a na kha ka hre chiah lo kha lai khan a ngawi mup vek a maw, a thi mup vek. I ka i chet hlek chuan A far nasa lutuk thi a ti bawk sia maw? Ka chet khan thi kha a far vek bawk sia. Che tawh su min ti tawp mai kha ni reng a bawk a tikhan. Mahse a hla tham deuh bawk sia zau kha e hai heti ringawt chu silai 2 nen i hawl a ngai bawk sia a A awi bawk si, nal bawk si a, ka vak mai ang, vakin ka thleng tho ang, tikhan zawi zawiin kal la ka rawn vak ve mai ang ka ti a, leipui fing ang awr chu kan vak thin a mahse min rawn en a, che tawh suh ti zel bawk si a, thi nasa tuk i chau ang ti bawk si, tikhan kawr pawh mumal kha ka nei chuang lo a, kekawr lah chu ti bawk, khatiang kha nia. Min hreng ka kekawr khan min vet kual mai mai kha ni tawp mai ringawt a, a eng lai nge tih pawh hriat theih chiang vak lo khan aw tiang khan. A nih vang han zau lam kha an han pun a, an rawn thleng thla hma ang reng mi an tha maw? An rawn kal tuk tuk mai tikhan min tlawm ngai hlawm khawp a, amaherawh chu ka thih loh khan ring lo a ni ber mai deuh ber a na. I chhel hrim hrim kha tiang khawp a, hliam tuar leh thi chhuak nasa kha chu nang anga chhel ni lo che chuanin an ram chhuak kher lo ang. Englo Chhawkna te khan rawn keng ta ti khan a kei phei chu a, a chhawkna min han pe ta mawlh mawlh kha, chhawkna kan ei kha ka lo rui deuh tam a ni. Min han zawn te kha ka ti ti tu ka ti ti kha tui chhoh hle ringawt mai a, lo kha hla ve fe a nia. Hutah kan rama hla ber pawl Thlanpial kan tih ah khuan nia, Thlanpial lam kha Thlanpial puk kan tih maw? Ni lo sawhkawi lampang daih la nia, chumi Thlanpial puk thlang lampang sawhkawi a nia, a hla ber lai a nia. Tah chuan ka tanga min rawn zawn pawh chu ti ti kha nuam chhoh hle ringawt mai ni. Mi inthi ngei ngei tura min ngaih kha kan nu te phei chuan tap a ni mai a, ka thih loh khan ring lo reng reng a maw? Khan in lama zual ko han kal kha chu thi lo tura min dah lo. Tin lo lam mi te pawn thi lo tura khan min dah lo a, mahse min han hmu harh kha maw? An lawm lutuk a nih chu. Kei pawh khan khami ni kha chu thih chu ka inring deuh lek lek asin. E, a ni lutuk ang. Khatiang taka an inbeih kha chu maw? I sawi ang deuhin lo inven ve theihna tur ang chem ni se, hnungai suih bawk i silai ni se, a vawrhna lamah chuan vawrh darh tawh bawk sia, thianten a rawn chhan mai ngam bawk si loh kha chuan engtin tak chu awm ang emaw tih mai kha a awl dawn a ni. Rawn luh mai ngam a ni tawh lo reng reng a, chho zawng khan chuan maw ni tan pawn A chhuk zawng pawh ni se, khatia rawn buan ve chawt ngam kha ni tawh lo nia chu. A tih theih dan dan lo ngaihtuah ve kha ngai tawh maw? A mihring a inchan inhliam teuh mai ang tih kha hlauhawm bawk sia. Kha kha hlauhawm bawk sia. Ka pu zawn pa pawh khan khatian rawn pawng beih ve se chuan amah pawh kha hliam tel dawn ngei ngei a maw? A thattu tur kha kan awm dawn lo nih chu. Pahnih te kha silai keng lo an ni bawk sia, a tih ngaihna awm lo reng reng a. Keini silai keng ve ve kha kan nia maw? A pu zawn pa kha a tia lo chan mai kha a tih tur kha in tawh mai a. E, ka u thihna chu ka thi ve mai tur lawm a rawn ti a. A rawn che tha ve khawp mai khalai kha maw? A rawn che tha lutuk a nih chu ka tan chuan chance a rawn siam tha lutuk a maw? Vena. A nin a nia rawn veh luh ngawt ai chuanin a rawn chhui hun lo chanin lo nghah tawp mai kha sahimna leh intana tha tur kha ni tlat tawh mai chu tawh. Rawn kap ta se kei nge min kah ang kha kha a ngaihtuah vehna a awm ve tlat mai ni. A chhan chu in bawh bawrh bawrh reng kha kan ni mai sia. Chawlh hret kha kan nei mang lo tluk a nia. Kan han chawlh khan chuan min bawh bet a tikhan a rawn Chance a rawn hmu ve a ni mai maw? Tiang kha a nia kan ti. A chhel bawk a ni chu turaw sangha pawh chu hma nghawng kah hnu tawh khati chunga a bawh ve lai chuan kap tawh chung pawn la che thei em. Chu tlema tlema in nge ni Ram tui lei lo in in awm tunah pawh hei ram tui lei lo in awm phah miah lo ta i van nei khawp mai ta rawh nunna han chan hlauh chu sawi loh hei ti hianin duh duh te i thei leh fit takin i la awm thei a Pathian malsawmna leh venna tak meuh meuh a ni umm e hei hun kan la rei a ngaihnawm a kan kham lo a ni amaherawh chu hei helai ka thil ken a hi ka inzawt fiah leh lawk anga thlirtute pawh khan in hmuhnawm leh ngaihnawm in tih ve kan ring a. Kan hun kan duh tawk tep tawh a nia, heng hi enge kan inzawt fiah leng a, kan hun chu kan duh tawk dawn hnai dawn. Aw, hei hi i enge tan nge i hman deuh ber thin, i ram kalna nge? Hei chu kha ka fapa kha, ka fapa kha a nia, tihian tia hei enge film Film a an vawm ang hi. Tiang hian an vawm thin a hei hi maw. A vawm thiam hle em. A vawm thiam khawp mai a. Bur chuih chuih mai a. Hian heng te pawh hi kap a heta tang hian kan bathlar atang hian khitah middle school compound a khiang ah te hian khap bur sauh chuih chuih thin a ni. Hei ama siam in nangma siam sak. Ama siam. Ama siam vek a ni kha. Heng ang te chu Nia, ninja te ho pawn hemi tlem ah te reuh te te timiang ai te deuh te pawh hi an han hmang a. A hlawm teh mai sin khatiang vawm a thiam hle bawk chuan hei hi. Hi ara ara lian thing zaina kan tiang chi hi nia. A khawng tha chu kah pawn a dawn hi thir ngul. Min phel tir a ti hian tichuan min welding tir leh a ti hian kan welding sak a pahnih thlawp a nia. E e ni maw? Ara lian hi pahnih kan thlawp tawp a ti khan. A khawng tha dawn hle e a ful a kawih a a ning lo chuan in kah chu na tur chu a nih hi teng teng mai na a sei tha ring ring khawp mai ka ka vawi khat hmuh na a ni kan han hmuh ve tho tawk hi chu ah mau leh rual eng emaw te ania tin tlem han che hetiang ara double a han tih thlap mai chu. A dangdai khawp mai. Thing hi a zawng a zawng a, tin mau chang tha te pawh hi zawng thin a maw? Mahse a hmu thei ngang lo a, thir hi min siam tir ta. E hei ti hian han en ila a hmawr ah hian hei thir ai thing a ni maw tisa a ni maw a duh dawn khawp mai tin hei a englo hi a ngil tha em em mai a. A thalfanga hi hetiang ar hmul hei hi ar hmul ami hman eng nge sava hmul nge sava hmul e vahrit hmul e e a nalh a phek hmun khat a tiat tih mai pawh ni chu hei ti hianin bepui thla pawr khan tiang deuh chi te hmun li a parh kual a hei ti hian a nalh khawp mai hei it awm khawp mai a tiang tiang te chuanin. Chutiang taka kah nat a, a kah thiam te chuanin vanlai hun ang deuh chu min hriat thal ringawt pawn a kap sa la teuh dawn anih hi. Khawp mai hei a dang chu kan phawrh tawh lo mai ang hetiang vek kha ania nalh khawp mai. Ramva kan kal dawnin ken a tum a eee pik karah i inpawt peih dawn mi ka ti a. A ni ngawt ang tawh hnim pik kar in ah chuanin a buaithlak ve deuh hlek mai thei a ni. Min min pik vak loh a thing thelh deuh hlek karah an ah thin leh an perh thin kha nia. Nang chu hnim pik hetiang karah te chuan i iak hlei thei lo ang ka ti. Hmang lo vahrit vahrit chu kah tumin a veh ve a mahse ka kap hman lo chu tih kha maw le mahni a an lui kalna a ka keng a maw. A nia pa pasal tha leh Ram va chal tak mai nia chu a chhun che tih chiang reng mai a, marawh chu hei tunlai kan dinhmunah te khatia han tih chiam chiam te kha rem loh chen te lo awm ve tawh avangin hmanlai ang hun chu ni sela silai ngai reng reng loin hei sa hawn deuh reng mai dawn nih hi. Hemi a thal lah hi a ngula lah hi a khauh tha si a, heng te chuanin sakhi te pawh kap sela a zak dawh leh a nghawng ah te chuan an hlawm tawp dawn nih hi a tha em mai thir. A bur a bur chiah a tlang zawk thei mai ang ka ti hei thing an kah bur reng reng hi maw tihian a ziak bial thin a a ziak bial hi kap thin a nia. Kha pawh kha phawi mai pawh har viau lo ma ka a phawi mai mai thei lo. Sak viau ang. Sawi leh sawi nuam phawt leh lawk ila hei a tawi bawk si lo hemi vel hi tlum hmawk hmawk mai dawn nia. Hei a mau ah hi in rek lut a chuan tawn vak mai tihna mi engtin nge a thir. Engtin nge va tih ber le a karah hian a rawlh niin ka hria a rek lut. A rek lut anga chuan tip in a tawn. Tihian a hik thla leh niin ka hria kara lut thei chiah tur hian siam niin ka hria. A thiam te pawh thiam riau hi a hei a siam dan te pawh a ngil loh phei chuan a fuh dik thei dawn a ngil zat lam a len pawh a lian tha khawp mai a man hla e. Umm Mi pui hi lo vahna te mau chhah bik a mau lian chhah bik min zawn tir chu a ngil tha a ngai lutuk ang chhah telh tawlh ah pawh a ngil bik kha maw lo vain duh thawh lai te la han zawng ve ri hei a vei zawng a ni ve tlat a awm dan leh a hetiang Han hmuh hian a red Indian deuh reih mai a, heng nge sava hmul han englo te mawi khawp mai tiang ang taka thal fang ih ngil tha leh a hmawr a tiang taka thir zum han awm zaih mai a mawi khawp mai hei tiang hi ka vawi khat hmuhna a ni nghe nghe in thirtute pawh han tiang hi in vawi khat hmuhna ve tho nih ka ring hetiang ang tak hi chu. Tichuan hei nia kan kham dawn lo e, kan tawp hlei thei dawn lo. Hun tha awm leh ni dangah te kan la inkawm leng a. Vawiinah kan rawn chho vang vang a, zaina hun tha tak mai tul tak karah min lo siam sak a. Kan lawm a, thirtute pawhin i tawn hriat ngaihnawm tak tak thek a, hmuhnawm ngaihnawm an tih ve kan ring a, tichuan an zavai aiawhin lawmthu kan hrilh che a, tichuan i damkhua lo sei se tiin duhsakna kan hlan a cheng a, kan hun chu duh tawk bang aw. Awle, awle. Umm, awle, kan lawm e.